Zaninah hianin inbuatsaihna bir ngawt mai a han tih hian thusawi chu hlawm tha deuhin ka hria. Ka chhiar apiang mai hi hei chu ka sawi mai dawn emaw le tih hlir mai ka rilru a, an hlut zel mai chu chuan ni ti buai mah mai ka hria ma lo chu ka rilru a awm rei ber tawh. Ka la sawi lo. Hmang hianin inkawl ho kan tum ang a, i Chronicle bung 29 chang 11 atang hian kan ngai tha dawn nia. Pathian chu thiam min ngai ta ang u. Aw Lalpa ropuina te, thil tih theihna te, Chawimawina te, hnehna te, lalna te hi i ta a ni a, lei leh vang awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa ram chu i ta a ni a, mi zawng zawnga chung chungnung ber i ni. Hausakna te leh chawimawina te hi i hnen a ni a ni a. Engkim chunga thu i nei a, tin thil tih theihna leh chakna i kutah a awm. I kutah hian mi zawng zawng ropuina leh chakna pek theihna a awm a, chutichuan kan Pathian lawmthu kan hrilh a che. Hei hi ka sawi kai duh takin a sawi kai ngawt ai chuan kan chhiar ang e. Efesi bungruk chang sawm atang hian a tawp berah chuan Lalpa leh a chak a chakna Thatuiah chuan thil tih theihna neiin lo awm rawh u. Diabol ang thlenna chu in do zawh nan Pathian ralthuam famkim in thuam rawh u. Kan huangte hi tisa leh thisen an ni si lo. Lalna te leh thuneihna te leh he thil chhunga khawvela roreltu leh te leh van hmuna thlarau sual ho awm te chu an ni zawk e. Chuvangin ni tha lovah chuan in zo zawhna tur leh in tih zawh vek hnu pawha in din theih na turin Pathian ral thuam famkim chu rawh u. Dinte Ronomi hung sawmah khanin Lalpan thu ka pek zeuh chu a dan chu pek te zawnga a dan tih taka zawnga a rawn bawl a, a tana thinlung zawng zawnga rawn bawl hi a ni tih ziak kan hmu bawk a ni. A thu kan chhiar te Lalpan a tharin kan zar ram malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, kan nunte min zuah sak a, he khawvel kan awm chhung hian ral vek tur kan nih laiin thil ropui ti tak theiin mihringte min din a, hrisel lo tak leh chak lo tak chung pawhin nangmah hriat lamah te hian kan thinlung hi a awm em em a, i tana hlim loin awm thin mai a khawngaihna min chantir a. Zailah hian i mite pawh inthianghlim a, nangmah chu Bible ka i thu ngai an angah pawh turin hun tha min la pe a. He kan inkhawmah hian Lalpa i thu ngai tha turin, nangmah fak turin nangmah chawi mawi tur chin kan lo kal a. Nang in thlarau thianghlim kan hnenah thu sawi la, kei chhiar rawh kim lo leh famkim lo tak hi helai hmun thianghlim ang ka ding mek a ni. I mite hriat tur tir duh chu ka ngaihtuahna leh ka thinlung hmangin leh Lalpa he ka lei leh ka pa hmangin a inrawn buak chhuak a, kan zavai a rawkna tur i thu kan ngaihthlak theih nan Thlarau hun takin min kawl ang che. Lal Isua Krista hming thianghlimin kan dil e. Amen. Kan Bible chhiar kan inpum mai chu pawimawh nia ka hriat leh Ka rilru ruah leh tlattu remchangah han sawina te pawh han nei ka duh a, hei khawvelah kan awm a, thih ni te eng emaw kohhranin he biakin a lo hian program kan nei thin a, chuvang chuanin kan kohhran kalphung leh. pawimawh tak si Kohhran hote kan han ṭan lakna tur te pawh awmin ka hria a. Hei mithinah hian kan Kohhranah chuan thihna hi Kohhran program pawimawh lutuk a ni a. Pastor leh upate program a ni a, a vui leh thil zawng zawng hi. Chuvang chuanin helai hian ṭan lakna tur kan nei a, hla hruaitu khuang te hi a nihna takah chuan kan synod aṭanga aṭang pawhin kan duh danah chuanin kan kohhran member ngei heng chanvo reng reng hi kan koh tur a ni. Amaherawhchu kohhran hian kan program Ah tak hian kan dah lo deuh nge ni a, kan kohhran hian khuang ho te kan chang ngam lo a, mi dang in vuak loh tur tihna chu ni hauh lo, mahse kohhran kalphung ah chuan heng hi kan chang ho a ni. Chuvangin kohhrana mi thahnem ngai leh a ti awm mi te chuan heng ah te hian ṭan kan lak a ngai khawp mai. I heti laiah hian kohhranin ṭan la ila a ṭhain kan hria a, a engtik nia maw eng hunah maw chuan pawn lamah mimal inah kan program thihna avang pawn kan la hmang fo dawn, kan la hmang zel dawn, kan la dam a nih chuan hengah hian kan kohhran program pawimawh tak a ni tih hriain a timi te phei chuan kan chhun hram hram hi i rawngbawlna ki khat pawimawh kan ruahman a ni tih kha Kan sawi duh a ni. I Hei rilru khawi tak mai vawiinah khan kan hmang a, kan kohhranin Hun engemaw chen atang khan Mizo thei kan pian tlem em mai kan kohhranah pawh Sunday School naupang an lo tlem tawh a chuvang chuan engtin nge kan tih theih ang kan ti ang tiin nau pian tam thei nan nau pian lawmman te panga chin phei chu a sing chuang kan ruahman a ni. Chutiang chuan kan kal a i. Kuminah khan hei Sunday School khawpuiah pawh kan tha viau mai tih khan an sawi a, chu bakah vawinia Nauhualna program pawimawh tak mai kan han nei leh a, mi 14 lai mai kan han nei kha a ropui hle in ka hria a, thu chu kan infah tawh naiin ka rilruah a awm ve deuh tlat mai a. A ropuina lo awm hle a, Sunday School atana zirtirtu leh kohhran hoin tlai tura kan lo hual mai kha a tawpna a ni lo va. Leviticus-ah te kan en chuanin Pathianin a hnam te hnena a sawi chuan in fate hi an kalna awm kawng a zirtir a, an chalah hrengah an banah hun tir a, Pathian thu chu biang anga an vawn tlat tura zirtirna a pe a ni. Chumi an tih vang chuan Israel te hi rinna kawngah pawh an ral thei lo, hnam pawh an ral thei lo. Kum zali chuan biakin nei loin hnam dangah saltan dar mah sela, an nu leh pa ten Sunday School an kaltir kan hre lo. Mahse Pathian thu nghet taka an zirtir avangin khawvelah vawinia phei chuan ropui takin an lang thawm. A chhan a chhung a ti nge? Vawiina Israel te Pathian, Jakob-a Pathian, Isaka Pathian, Abraham-a Pathian hi keini pawh kan Pathian a ni. Chu thupek chu kan pawm chuan kan hnam leh kan sakhuana leh ro dawn lo a ni. Chumi atan chuan vawiinah hian nau hual kan ni tih kha kan inhriat a pawimawh khawp mai. Chumi chu nu leh pa ten kan hman tlat a ni. Chutiang chu kan nih chuan Mizo Kristian hi kan ral dawn lo. Keini Covid 19 avanga kum hnih deuh thaw khan khawm lo pawn inkhawm tur khan awm lo ang mai mai kha, khatiang ang kha a ni lo. Pathian thu chu In fate chu an mut lai pawhin, an thut lai pawhin, kawnga an kal lai pawhin in zirtir tur a ni tiin Pathian thu sawi. Chuvangin kan nau rual nu leh pa te zawng zawng leh zanina rawn inkhawm leh pasal lam leh fal lam nei tur te pawh hian Pathian hnena kan thupek chu kha kha a ni tih kan hriat a pawimawh. Chutiang anga kan ti ngat a nih chuan he Zofate hi kan teh dawn lo a, kan Kan lo pum anga Pathian thuthlung leh a dan zawm chu te chu Israel hian. chu Pathian thil tih theihna a lo lang thin a ni. Chu Pathiana chu vawinia hian Kohhran hoten kan zui a chu ni. Chu thupek chu kan hnenna thupek a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. A kalna awm kawng chhandamna kawng zawh a thupek zirtir a. Chutiang tur atan chuan nau hi vawinia kan hual a ni. Chuvangin vawiin atang khan bat kan nei a, kan va haw nghal tur tih kha kan hriat a pawimawh. Chutiang a lo chher puitling tur chuan zirtirtute zawng zawng pawh hian mawhphurhna kan nei a. Hmeichhia in tih loh tur a lo tih chuan a rukin mi hmuh loin ti mah sela, a tawpah a duh lo puar a vantlang hriatah a lo piang thin ang hian. Kan rawngbawlna leh kan thil tih hi a lo rah chhuah a lo lanna chu an rah ah naupang a lo lang thin a ni. Chutiang tur atan chuan Sunday School zirtirtute pawh hi kohhranin a la a ni. Chuvangin thlarau leh tih tak zetin a ti a ni. Heng rawngbawlna te hi a pawimawh em em a ni. Eng emaw part pakhat a lo awh khat mai mai tura kohhran ina a dai chikim ve nan inruat mai mai a ni lo tih hi Pathian rawngbawlna hian kan hman a tul. Chutiang ngaihtuahna chu kan neih a tul a ni. Ka thu chhiar kha chu ka la sawi miah lo nia aw. Ka la rawn khum lo. I khan kha ka rilruah a khat liam ve deuh hlek a. Nichina kan sawi ang khan he ti hian kan keng a, kan chhiar a, hei hi ka sawi mai dawn mang deuh ka thinlungah khanin sawi chakna kha a rawn kal a, a piah Kan tia thuthlung tharah kan tia lehkhathawnah thuthlung hnuaiah kan chhiar a, hei hi ka sawi mai dawn mawn le tih khan keimah hian pressure kha a rawn awm thin a, chu chuan tun tuma ka sermon tur hi mi buai tir ka ti mai a, a sawi kha chak awm vek mai hian ka hria, amaherawh chu kan ngaihtuah vang vang a Pathian hnenah te kan tawngtai a, zanin a ka rawn chhiar hi. He in kan sak ṭan tir khanin aṭanga ka thinlung a vei tlat a ni a. A khawmpui nen a inhmeh nge hmeh lo pawh hre lovin bial khawmpui a ṭan hnuah min ruat a. A khah lian em avangin ka han chhiar a ṭanna. Hemi hmang hian Pathian thu pawh ka la sawi chuang lo a. E. Chuvang chuan hei hi ka rilruah a rawn lian ta deuh ber a, a sawi zau thei viau mai a, i kan bih chiang a, hei hi Lal Davida'n Pathian ropui zia Solomona'n Temple a sak dawn a, Pathian ropui zia e. Lal Davida lo rama thil ti thei zawng zawng te, mi ropui te, mi lal te, mi hotu te, mi hausa te engkim mai chu neitu a ko khawm a. Thu a chah char char a chu nia Lal Davida'n a rorel chunga a tlang kawmna Pathian ropui zia a rawn tarlanna a nia a history ah chuan. Hemi lam thu ah hian thu tam tak mai a awm a, a piah lamah te pawh hian Lal Davida chu kan hria hei a hla ah te pawh an phuah a ropui em em a, chi hrang hrangin tin naupang Sunday school lamah te pawh kan zirtir thin a, chi hrang hrangin. Heti hian kan han chhiar a, kan van nei hle hian ka hria a, ka thinlung a a awm danah chuan aw Lalpa ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te, a biak lohna te, thuneihna te, engkim hi i kut a mi i ta a ni. Thil pakhat helam Tlem han sawi peng lawk ila, ka luh tum ber chu ni lo mahse a inkaihhnawih vek tho mai a. Helaia FSC hmun rual kan chhiar nen pawh khan a inding thawk a. A nihna lohna leh thuneihna he ziakin a rawn sawi hi chu. Israel rama anmahni Juda ho chunga la rorela an rawngbawlsaka Pathian dan kotu turte chu Pathianin zawn nei hmangin a thlang chhuak thin a, chutiang ang zawng zawng a zuk hmuh chu avanga sawi a ni a. Amaherawhchu chumi leh chhan tho chuan Tirhkoh Paula hianin in roreltute chu Pathian ruat an ni si a, Pathian ruat loin tuman lalna leh rorelna an chhan lo a ti. Kohhran ho chen hei pawh hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Hei tunlaiah election kan nei dawn a, kan buai khawp mai a. Mahse Pathian a inhlat chunga a rawngbawltute leh a thawktute pawh hian kan inhah thiam thin a. Engkim mai hi Pathian ruat lovin a awm ngai lo a, thuneihna te pawh hi Pathian ruat lovin a awm ngai lo a ni tih kan hre chuan heng rawngbawlna tihlawhtling tura kan thawhna hian Kohhran mite pawh tam tak kan feh chhuak ang. Mahse Pathian hre chu Pathian rilrem zawk a, heng rawngbawlna te kan thawk a nih chuan kan hma kan thil tihah khan eng pawh tawk te kan lungawi a awm ang. Kristian ram ni awm lo taka kan chet velna zawng zawng te pawh hi Kan sumna vang emaw, kan tawngkam thiam vang emaw, eng emaw kan phua thiam avang emaw a lalna te leh rorelna te hi awm lo a ni tih he Chronicle-ah hian a rawn sawi chiang em em a ni. Lalna te, thuneihna te, ropuina te, chawimawina te, hausakna te, engkim hi ta a ni a, leilung leh chhunga thil awm zawng zawng u kut a awm a ni a, Lalpa hi ta vek a ni. Chuvangin kan fak che, kan chawimawi a che. Chumi thu chunga heng rawngbawlna te thawh chi a ni a, ram rorelna pawh chu tiang chunga thawh chi chu a ni. Chulai chu ka sawi tum ber chu ni lo mahse, Chuvangin Efesi bungrukah khan kan buaithei tisa leh thisen a ni lo, lalna te, thuneihna te, van hmuna thlarau sual awm te an ni zawk. Ni tha loah chuan indo zohna tur leh an tia sawi chho ta a ni. Vawiin hian ringtu tan chuan ni tha lo a ni maithei. Pathian ral thuam famkim chu la ula inkawm chi a ka hre reng a ti. Kohhran hote kan inthuamna tur chu chutiang chu a lo ni. Ni tha lova kan thinlung kan thlarau kan ngaihtuahna ei chhe thei. Vawinia hian mitinin kan hmachhawn mek a ni. Chuan keimahni lam nuna thlarau thianghlim cheng thei lo khawp a kan awm hi kan hman hi Lalpan a phal lo. Kan tawng thu taka kan hren a pawimawh. Thalai chin kha chu tawk mai sila a tha in kan ring a. Engkim chungah thu in ei a ti ta a ni. A va tam tak em tih a u. Zanah hian engkim chunga thuneitu chu kan Pathian a ni. Aw le ti zawng hian her ta ila, tunlai kan khawvel leh kan nun hi her lut ta ila, kan nunah hian keimahnin kan tih thei lo, kan hneh thei lo a tam khawp mai. Chung zingah chuan harsatna mi ti chhe thei, kan chhungkua pawh mi thiat a, kan lo inkhawl ve ker ker kan sum leh pai te pawh ei ral vek thei tu chu natna sual hi a ni. Natna sual bawhchhiatna avanga mihring te chunga natna rapthlak tak mai lo thleng thin te hi a ni tih rawh u. Kan inkhawl ve a, kan ti ve a, theihtawpin ni an kan tum a, kan ti ve dawn chauh a kan chhungkaw member tua maw khan a lo thlen chuan chung zawng zawng chu min ei zawh sak thin tu chu Harsatna kan chungah bawhchhiatna ratna chhia natna rapthlak cancer te thil chi hrang hrang lo thleng thin a ni. A hnehna lama sawmna te kan ram a kan tawn zawng zawng chu min ei lo thin. Chumi nih lai mek chuan kan rilru leh kan ngaihtuahna hi Kan sawm a, Pathian hi eng nge a ni tih hi kan hria ngai khawp mai. Hei dai ve tawh tu niin ka inhria thei pawh. Helaiah hian tuna kan inawmnaah hian a vang fi 18, a dum fi 18in mi pakua kan cheng a ni tiin a han ngaihtuah teh u. Choka nen, tuidenna nen, khum nen, nunna tur nen chuan ka rilruah hian ka ṭang em em a, eng emaw ti chuan mutna kan va nei ang ka ti ṭhin. Ka piang thar daih tawh. Ka theih tawk chuan ka ṭawngṭai lo. Mahse, ka lo hrisel a, ka lo chak a. Mistiri hna ka thawk a, ṭhenka hna te ka lo hmu ta zut zut mai a. E, ka rilru lamah a lo hausa ta. Engkim chu a thuneitu kha ka kalsan a ni ka ring. Thingzai te ka lei a, ka chhek a, ka inbulah rangva ban vel tih vel ka lei a. Ka ngaihtuahna chu chumi ai chuan ka dah ai khan a nasa khawp mai. Hemi ka thawh zawh leh hemi ka tih zawh chuan chutiang ka tiang chu ka plan thei ang a ti kha ka rilru a khat tawh. A hma chuan tui takin ka khawsa thin, Pathian thu a pawh. Nimahsela ka fapa pakhat chu zan tikhat thil vekah nal nge khi a vei thut mai. A bu bu kha a rawn thlen ṭawk a, a tuk lawkah chuan Doctor Aizawla kan dan pui emaw pawh ka awm ang lo, harsa takin tam ngai vak vak leh tih kha a ni. Vawinia hian engkim chu a thuneitu hi kan kalsan a awmzia. Engkim chunga thuneitu hian amah kan hriatna tur chuan engkim hi a lo phal bawk ni hian ka hre thin. Ka thinzai zawng zawng ka kalh leh vek tawh. E a va buaithlak em a bul atang ka tan leh. Chutiang ang chu in ni ang ka tih na lo ni lo. Chutiang ang chuan ka nun hi min lo sawi sa ve a ni. Rilruah chuan a hniam rak mai a, amah lo chu Pathian khawngaihna leh zangaihna avangin tan a ngai lo a, a lo hmang chhuak a, kan lo tha a, kan lo chak leh ta. Kei chu mi hel hmang niin ka inhria, mi chuan min hre miah lo. Ka hel avangin duh ka va rual nula ka va ngai a, zu ka va i chu ni miah lo. Mahse, ka upat pui te ang hi chu ka ni lo deuh tih ka inhre tlat. Pathian lakah hian hel hi ka hmang deuh niin ka inhre tlat. Engemaw ti ka ka hma subject a rawn awm leh a, mi hriat miah si loin kan khauh leh tlat mai. Mi te min en danah chuan a va tha ve chu min ti tho mahse ka thinlung an el a lo awm a, ka hmuh chhuah hi chuan ka nawi leh nak tawh thin a ni. Kan sawi duhna chu inpuan chhuah vek kher hi ngaiin ka hre lo. Pathianah chuan ama inhmahna chuan ropuina te, thiltihtheihna te, chakna te, hausakna te, engkim mai nunna leh thihna thlengin a lo awm si a. Nimahsela rawn kan bawm mek lai hian hrelo hian kan lo hel thin a, kan lo ngaihtuah nuam kan tih tawk a him chin a, nuam em em mai a lang mawi tawk hian ka lo ti thin niin ka hria. Unau thil zalna hian Keimahnia hian harsatna mite hriat loh effect sual avanga kan tawrh natna eng emaw kan nei a. Keimah keimahnia hian chutiang chu thenkhuante zinga kan awm tin dawn lo khawp harsatna kan nei a nih pawhin Engkim chu a thuneitu hian a lo hneh zo khawp mai. Chu hmanrua chu kan hman theihna tur chuan keimahni lam hi a ti tur lama kan ṭan hun lo ngai a lo mai. A ti tur hnuai lama kan hnu hnu hian a ram leh fela chu zawm hmasa dawn lo maw chung pa vanin a peng chu a pek leh chhan chu a lo ti mai. Unau te kan chhungkua te, kan tu leh kan fa te harsatna a lo awm pawh hian vawinia pawh hian chu chu kan a sak zet ngar ngar a ni. A chhan chu ka hlim kim thei lo tih pawh hi Pathianin lei rawn chan hu tak min pek te chu ka duangin an awm kim chuang lo. Chung inkhawmna te pawh ka sawi thin. Ka au ka au pui lo. Keimah hian mi hawktu hian tak hi a awm a ni. E khan kha enga ti nge ka ti thin a ni. Lalpa hian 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 ram chhiat. Ka ngaih ka ngaihtuah thin a ni. Aw Pathian tan chuan awlsam teh reng nen Ruia leh let mai te chu han khawih sel zawng. Paula pawh Damaska daiah mi khuat taka tan ina kum tu kha a duh chuan a khawih a, a lo danglam nghal mai ni tih te ka ngaihtuah thin. Mahse chumi a nih rual chuan ka ngaihtuahna pakhat min khawihtu chu keimah lamah hian siam fel tur a awm a nia nga. Pathian hnathawh daltu hi a awm a ni lo maw tih ka in exam reng a ni, ka ngaihtuah thin. A nia pawn ka lo chapawh a, ka lo tlan sang tur em ni tih ka ngaihtuah thin. Unau chu kan tu leh fa, kan chhungkaw zingah hian kan tuar diak diak a, kan lo lo awm a nih pawh hian kan tan hian subject ni sela, lei leh chunga thil awm zawng zawng hi kan pa ta a nia, khawvel leh chunga cheng te nen engkim hi ama kut chhuak a ni tih min hriat hi Lalpa chuan a lo duh thin a ni. Amah hian a nun hi Pathian chuan a beisei leh a duh ber thin. Rinthununa chuan chu chu a lo duh ber mai. Chuvangin Lal Solomon-a pawh hian he thupui Lal Davida a chan chhuah lai hian Pathianin thil ti thei a chu a hre chiang em em a ni. Dil ngai lo pawh min pe dawn a ni tih a hria. Aw Lalpa, i mi Israel te hi ka enkawl a dinhmun a ka hruai theihna turin i hmel ka finna min pe rawh. Nangmah chang chauhin a ni. Tina thin lung atang khan Lal Solomon-a tawngtaina chhanna leh ropui a ni tir a ni. Amah ropuina leh mah chuan hawn thatna tur vil lo a, a mite damna leh a mite a hruai chhuah theihna tura Pathian hriatna nunga a mite kaihhruai theihna turin Ko chuan mi leh thlan a nia ngei a, Pathian hriatna nunga Lalpa hnen ata thil tih theihna a dik avangin, Lalpa chuan a ram leh felna a zawm hmasa tawh avangin a mamawh chu a va hriat sak em? Solomona a hausa in khawvelah a awm tawh lo a ti. Nuam zawng zawng, midang hmu leh vek a hriat zawng zawng, engkim hi tih loh nei loin Solomon a chu a siam a, a ropui hle mai. Nimahse, Solomona thuchah an sawi an sawi a, a duh zawng a mithin a i ka biak a hlah lo. Nimahse, a tawpa a khaithawmna chuan Lalpa thil a thupek kei zawm rawh tiin a khaithawm. Unau tlungzai kan zui Pathian a chu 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 a ni a, chuvangin a rawn kal bawk kan Pathian a hi chu chu a ni a, zirtirtu kan nihna te, thuhriltu kan nihna te, kohhran upa kan nihna te engkim mai hi chutiang chu a lo nih chu, chutiang a nih chuan Vawiah hian kan dinhmunah hian Aw Lalpa ropuina te, hausakna te, thil tih theihna te, chawimawina te, lalna te, thuneihna te, lei leh chhunga thil awm zawng zawng te, mihring fate engkim mai i ta vek an ni. Ti thei chu Lalpa hnena lut tur hian Lalpa chuan a thu hi min hmu chhia, chu mi hmun atang nge chuan kan duh leh kan mamawh pekin kan awm awm dawn a ni tih He Bible thu hian min hriat tir chiang ni tur a ni. Chuvangin a theory a zir ringawt hi a awm ve deuh a ni mai. Aw thunena chu a van nei chiang tak em? Ka hmangaih em em ka duat lai vawng vawng kha he khawvel atang hian nang chu lo chawl tawh rawh a tih chuan eng emaw hmangin a chawl tir mai ni ti rawh u. Khawi a maw motor a te ka hun tir a tir a te ka hun tir a eng emaw tak kha a hunah chuan a rawn thiam tir a Bawhchhiatna avanga mihringte hnuk chhan tur kha khawvelah a lo kal mai. Pastor te pawh ni sek sek rawh se. Kumin kum thar tir te pawh khan ti lo, nang chu lo chawl tawh rawh a tih chuan Sitepa ka la tawh hi ban hui em mai. A hausam ta hi em? Thu chuan ei ni lo mi, lo kir leh lo tum hawina engmah awm ziak tawh. Chuvangin unau te nu chung zawng zawng neitu chu amah lama chuan ka rilru kan hma. Keimah. Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmahni ah ka awm reng ang. Lal Isuan a ti kha. Chumi a ngei chuan kan nun hi a tu tur chuan lungawi zel ka chhip tawh. Rethei dan ka thiam a, hausak dan ka thiam a, ka ei leh rilṭam awm dan ka thiam tawh. A lo ti zet zet mai ni Paula chuan chumi zir chhuak tur a kawng leh thlan te kan ni a, vawinia hian tan khawm turin Lalpa rawn tel dawn lo. Kan tan khawm dawn lo a, kan lawmah lal lukhum chu vara hian Lalpan a dah tawh a, hrehawm tak Lalpa tana kan tawrhna te mi tiang kan chak ve ngawih ngawih a, hei hi chu ti ve rawh kan nei ve deuh ang. Nihahse Krista vang kan insum thin a zo zo te, nula tlangval awm chenna pawh aw mite lam tiang hi chuan ti ve ila ti chakna hnehna nena kan hnarna zawng zawng te, Krista vanga chak lo tak chunga biakina chak lo tak chunga mafak leh chawimawi a, amah tana kan inpek zawng zawng te pakhat mah a thawm ang dawn lo a. Ka hming a tuisik far khat in sem pawh a thawm dawn lo a ni. Lalpa hi a va tha tak em? He ka Pathian a va ropui tak em? Keinin a thawngin kan dawng a, a thawngin kan chen a, a tana tih che te kan tih chu a ni chuan a thawngin min tihsak ve lo. Kan tan lo man a la dah zel a ni. He khawvelah hian tan thawm tumah kan awm dawn lo. Vawinia te pawh kan nun hi inti chian a la. Mihring kan then chu kum sawmsai chakna vang 80 pawh ni thei e. Tunah khan kum 30, 20, 50, 40 pawh ni mai thei. Ani leh Pathian tehna atang chuan inkarah kum engzah nge awm? A inkarah khan Pathian tan kum engzah nge chhiar rawh le? A va tam tawh lo em? Chuvang awm Pathian chu i vanah hian i siam chu hre reng rawh a ti mai. Chuvangin thalaite ui that lai che la hlim rawh a tihna chan chu i nun kha kan nun hi a tawi a ni tih a awm. Nimahse i chunga Lalpan rual a la rel dawn a ni tih hre rawh a ti. Chuvangin he kan dam chhung rei lo te ah hian Lalpa leh Kima Lungawi an tuk min pek a thiam a, tisa leh thlarau ah pawh min thiam a, nimahse kan inhal a fang hle si mai, kan thinlung kan pekna tur hei kan hriat theih loh chuan he khawvelah hian lungawina leh lung kan ral thei a ni. Lungawi leh hlimna reng nei loin thlan lo lam kan hman thei a ni. Amah chuan lungawi a famkim awm a ni tih hi hria ang u. Amah chuan engkimah lungawi zel ka ching ta tihna hun hi a awm a ni. Chutiang kan chunga Pathian ropuina leh Pathian thil thil theihna lo lan hunah pawh vawiin pawh kan lungngai a. Lusuna vang te, Tandarna vang te kan in kan um thin ti lo u. Nimahse Pathian chu engkim a thil ti thei tu a ni a, a fapa man leh thil chu khawvel a rawn kal a, a rawn thih tir a. Kraws ah chuan rawn khen vek a, tuar nasa ber chu mihring ngaihtuahna atang chuan a rawn kir a. Mihring te thil thei tu a lalna kai tho leh mu thung ni a. Isua zawkin ka tho leh kan ti thei lo turin Lal Isua Krista thisen chuan nang leh kei hi min lo lei fel diam ta mai a ni. Kan lungngaih te pawh a awm a chan thei lo tur chuan Isua Kraws mak tak chu a ropui la lal thi kan pawh ngai. Ka lawm a leh ka ngai leh ka chapo ruang a ka ngai khawm a, chu Kraws mak tak chungah chuan a lawm. Unau te u ka nu leh nau kan pu kan nupui kan pasal kan hmangaih kan ta te zawng zawng pawh khan chu ramah chuan Pathian engkim te thei a chuan min lo phah thil zawk a ni. Chu chu kan inkar siamna chu a nih avangin Zaina pawh hian kan nun hi chu mi lama tan lut tura chu mi kawngah chuan tan lut tur chuan nang leh kei ka thinlung hi Krista lamah chuan Pathian lamah chuan engkim ti thei tur hnenah chuan kan tluk luh a pawimawh a ni. Chutah chuan chawlhna a awm a, chutah chuan hahdamna hmun a awm a ni. Kan dam chhung rei lo te ah hian kan mamawh chu kan thi leh kan ngaihtuah nasa zawkin min pek dawn a ni. Pathian thuin nuna taka he Pathian thu a hi kan hman fuh chuan fak lo tunge awm thei ang a ti kha fak hla siam thin. Fak lo tunge awm thei ang tawp lo takin vah chu. Chuvang chuan Kan nun ni tina kan nun leh kan ei leh zawnna kawng tinreng a kan chet velna kawng tinreng hi Pathian thu thu a awm a ni. Chuvangin ani chuan kan mamawh a hria. Chutah chuan kan hmuh tur chuan Pathian ropuina i hmu ang. I rin chuan Pathian ropuina i hmu ang a ti. Chuvangin Pathian thil chu thei lamah tak mai chuan Lazar lo tho pawh a chhuak mai a va mak em. Lo thianghlim tawh rawh, dar pawh an dah kha a zawng zawng an hria a ni. Tho la ke in kal rawh. Kristian te chu kan van van nei tak em ti lo. Nei leh chunga thilawm zawng zawng siamtu leh neitu, engkim chunga thu neitu chuan a takin khawvelah practical in a lo ti zo vek tawh. Vawinia pawh i hnenah thil ti theihna lan tir a duh thin. Ka hnenah hian thil ti theihna lan tir a duh thin. Mak khawp mai. Sir leh thin in a Pathian a lo tum ang. He thil hian ka thinlung a luah khat em em a. Kan nu hi cancer a ni a, Gauhati ah zai tur an ti a, hetah hian tih phawt tur an ti a. A hmel hi a dum khup mai a, thing a thiam duh nasa si, damdawiin quarter kar velah kan kal a. Ka thinlungah hian engkim chu thuneitu la ni suam tih kha a thawk nasi. Ka pawt ding a quarter inkarah ka pawt lut a, a hming fak hian ka ko a, Zaimawm ka ti a, e ti a rin a, dam i rian ka ti a, a ngawi ang ti a ti. I bulah khan a ni suam, i bulah khan a ni suam, keimahni ah hian a ni suam pawh theih lo nu, mi lawkatu dai ang pawh thin a ni. A kum hmak mai a, a puan pawh a ti hawi dam dawn ka ti. Vawi thei leh kan zing leh lo thut tak si, hei chu thil ti hma ni lo a rin sual hmu thawh a ni a, rin ka hian ka hnenah hian a inpuang tawh a ni. Keimah ngei hian ka kar theiin ka sawi chhuak a ni. Chuvai unau te a rin tlak a ni. Kan hmama ka thilawm zawng zawngah hian amah inhat chunga, amah rin chunga, a thil tih theihna rin chunga kan tih leh kan thawh hi Kristian te leh Kohhran mite chuan kan tih tur niin a lang a ni. Pathian nena thu kan sawi te kan zah tan hman hmasa rawh se.